Pathian thuhriltu DL Moody hi February ninga sangkhat zariat somthum pasari khan Northfield, Massachusetts, USA apianga kumlimi lek ani lahin apat win chuan athi sana heda chanchin anu betsi chuan an unaw pasari chu chulpuin apa thi nu hian anu chuan phir ashing le a an unaw pakwa chu anu chuan changchetakin a chulpui ta ani Moody te chung kwa hi apate le pastor pakhatin tloin kumngami lek ani lain he pastor kute chanchin baptisma achang ani hetianga an changchiat bakber emawang hian an thawm tok te thok turin anu chuan Moody te unaw hi atir chhuak thina bek ina inkhom turin regular takin atir zia thin bawk hetianga an boy lai hian an unaw zinga upaber chu anin achangin atlan bova he hian Moody le anu rilru atina in thenghil harsa ati thu asoi fauchin an chung ko harsat le in lo fak ngai reng wang hian Moody hian pol sari tlengbak le kha azir lo ani kumsom pasari atlin chuan Moody chu Boston a nazong turin akalta a chuta chuan apate dor Holton's shoe store chuan Clark na athokta ani heta ana thona hian ati tur shang bakah Moody chuan Congregational Church of Mount Vernon chuan engkhom zia angai boka nuam te lem lo ma se he hian atharau nun chor chho zel na apo apuina sa hle in an Sunday school zirtir to fel tak Edward Kimball chuan Moody chu avei ema ti chuan April ni somni pakhat sangkhat zariat somnga panga khan pheikhok dora a pheikhok funlai chuan Edward chuan Moody hne na iswan amangai che ti hi shil chekadu ani ti in ashila chuta chang chuan arilru siamin Moody chu apiang thar ta ani September ni som pariat sangkhat zariat somnga paruka Chicago a Wiswal Brothers se pheikhok dora na thok turin akal le a kaushan lama atui chho zela wangin Chicago a po hian Plymouth Congregational Church azom le a hemi hnu hian rongbol na a in mang chho zelin First Methodist Church a mission ben chu azoma he pol kaltlang hian in shang le hotela te Bible check asem ve thina heti hunlai hian anuwa nasataka chanpui tu mi hausatak John V Farwell nen chuan anin tong nge ai zona na atho chat emawang chuan zinchhuak sumdong turin achor du te chuan anti a tharabo te Pathianni na hruaitu athupuya nein mishang Pathian thu ashila inkhom turin asom zela aloina Plymouth Congregational Church a chuan thuthleng ol ho in inkhom na a chu thuthleng sea chutur chuan tharabo asom bel zela reilo te hnuah chuan thuthleng pali khatlata chutur amutamai ani kum sangkhat zariat somnga pariata ama pualin Sunday school asiama miten an ngei venin pan po a hlo hle a member po an pungchak hle hewang hian Chicago mayor chuan North Market a hall pakhat chu Moody hne na hian Sunday school nei nan athlonin a mantir hiala John V Farwell chu Sunday school superintendent a chantira he a Sunday school hi November ni somni panga sangkhat zariat somruk khan US President Abraham Lincoln chuan athlo nge Moody ate Sunday school a hian Naupang te hip na loman siam te athlona sakor chung chuan le picnic te hwai hwathin ani awangin mi po a hip hle a karkhata Sunday school ronkal hi mi sangkhat zanga te an thing hial thin ani kartluana midangin an lo manchin hall chu Moody chuan ama in atifaya Sunday chunuwa Sunday school kalnan alo pe fel le thlap thin ani hetianga rongbol na a atui chhotak zelawang hian Moody chuan June sangkhat zariat somruk khan a ezonna hna chu bansanin full time a Pathian tan tho atumta heti hunlai hian Moody hi kumsomni pathum mi ni in kumkhata dollar sanga chuang ala lut to a benka po dollar sang sari chuang a khol man to ani a ezonna hna pheikhok dor siam kha kalpui zel se chuan millionaire ani the hial a chante chuan an ringa ma se Pathian rongbol chu athlang zok tat si he athuthluk na hi hwaisen taka akal tlangpui ngamna chan chu hei hi ani chumkhat chu Sunday school zirtir tudam lawa chaw hian Moody hne na Sunday school a azirlai meichhia te tharau nun angai to zia le chandam anni theihsham adu sak thu ashila
chu zirtir tu in Naupang te a ngaithla zia a hriat chuan Moody rilru a khawih ngei mai tichuan chung hmeichhe Naupang te in tinah chuan kalin Pathianthu a hrila an piang thar ta veka atuk zanah chuan chung hmeichhe Naupang ho chu lo kalin an zirtir tu tan chuan an rawn chawngchai ta a hei hi a hmuhin Moody chuan thlarau bo Isua hne na hruai chu thil pawimawh hmasa bera a ngai ta a tichuan ni tin mi pakhat tal hne na Isua chanchin hrilh chu tumin thu at in tiam ta ani hetia nga rong a bol chho rual hian Moody hi YMCA member in omle tangkai tak ani a kum sangkhat zariat somruk pakhat khan Moody hi YMCA City Missionary atanlak ani a akumle kum sangkhat zariat somruk pahnih August ni somhnih pariata ema Charlotte Revel nen in nein ani nen hian fa pathum lai an nei nge heti hunlai hi American Civil War thlenlai vel ni in mun tam taka indona a thlenga heng indona hmuna te hian Moody chu US Christian Commission nen changkopin rong an bol zela Battle of Murfreesboro sangkhat zaka somruk pathuma phei kha chuan indona silai muleng vel hnuaia sipai hliam te panin ipiang thar to MT in azota apiang thar lo te chu Pathianthu a hrilh ngal molmol zel mai ani hetia nga rong a bol rual hian a Sunday school po a kalpui zela mamona asan emawang le norna hrang awangin kaushen adin a chulta tichuan North Market Halla salon hlui pakhat chu tifaiin atlabal lai te asiam tha a bekin atan an hmangta a tichuan kum sangkhat zariat somruk pathuma Moody a chuan Illinois Street Church din nan dollar singhnih khawl tlingin mi sangkhat zanga lengin biakin an sata a atira chuan member som pahnih chau omin an pung ve zela pastor JH Harwood chuan kum sangkhat zariat somruk paruk achanga sangkhat zariat somruk pakwa thleng chawhni chawhnu apiangin inkhawm akai hruai thina Moody chu dekana achang thung ani heti lai vek hian Moody chu kum sangkhat zariat somruk paruk achanga sangkhat zariat somkwa pakwa khan YMCA president ani a hunlai hian America a YMCA building masaber le farewell hall mi sangthum lenna chu sak ani a kum sangkhat zariat somruk pasari khan Moody a hian a revival campaign masaber chu Philadelphia a huai hot bawk DL Moody hi evangelist larber Paul ani ome hetia nga rongbol na hlotling tak nei tur hian buat seina kong chithumin adong ati thei anga atlangpui hansoi zorzor ila pakhat na chuan kum sangkhat zariat somruk pasari a anupui damlona awanga England an kalchumin Pathianthu hriltu pakhat Henry Moorhouse nen anin tonga hemichum hian Moody hian Moorhouse hi America rama akal huna akaushena thusoi ngei turin asoma kum sangkhat zariat somruk pariat February thla a Moorhouse an America ram atlo chumin Moody an alo tiam to ang chuan Chicago a Moody ate kaushena thucha asoya asoi zo hnu chuan Moorhouse chuan Moody hnena thuron pe in thu isoi rengin nangma ngai dan soi lovin Biblein a zirtir ang chawin thu soila itu soi ngaithla tu te chu Pathianin a hmangai zai shil fawangche ti in a shila himinu hian Moody a thu soi po atlak nat pha hle pahnih na a chuan a rongbol na a zai thiam choi om tu ira e senki nen anin tung kha ani ome senki le Moody te hi July sangkhat zariat somsari a YMCA convention Indianapolis a nei chumin anin tonga he convention chunga chawhni zing in khawma chuan Moody chuan hun changin ira e senki chuan thiam tak maiin there is a fountain filled with blood Emmanuel thizaman ti senlui alwang chhuak tihhla chu asa a azai chuan Moody chu a hne emawangin in khawm bana chuan senki hnena chuan Chicago a rongmin bolpui turin ilokal angai kumriat chung nangma ang hi ka zong to ti in Moody chuan asoma senki chuan Moody somna chu pomin Pennsylvania Post Office a hna chu ban sanin kum sangkhat zariat somsari pakhat khan Moody rongbol na chu azom ta ani apathumna chuan Chicago a kangmei chhuak le pathian polna achan hi ani ome October ni riat
sangkhat zeret somsari pakhat chawlhna zan in khawmah chuan a dan ngaite in farewell hawla a kauhshanah Moody chuan thu a sawiya kalkhawm mipui te chu Moody chuan Krista nena an in leichin na theuh chu bakah kar leh a Pathian tana an thuhlukna ti chiang turin a cha a mahse in khawm ban hla Senkian a sak lai chuan Fire Department chuak lo tlanri leh Chicago khupuia kang mei chuak awanga ra khelda ri chuan thuhlukna siam tur kauhshan mi te chu hmun hrang hranga an chiao zota a he kang mei chuak awang hian YMCA building leh pastor in chu a kang ral vek ani he biak in hi December ni somni pali sangkhat zariat somsari pakhat khan a building hluidin na bul loka North Side Tabernacle ti mingpu in din ani le a kum sangkhat zariat somsari pakhat achanga sangkhat zariat somsari paruk in kar chung khan pastor mumal an nei lo he kauhshan din thar le tura sum an tuak lai hian anun thlak thleng dor khop thil ton Moody chuan aneya he a thil ton chung chang hi Moody a chuan ni khat chu New York ka oma heta ka omdan hi ka soifia thiam lo soifia atan chuan a thiang him lutuk pola po khan thil ton kumsom pali chung a soi chhuah lo aneya kha huna ka thil ton ka soi thiam dan ber chuan ka hma Pathian alo in lara a hmanga ina chu ka hmu chian em awangin a kuta min chel tlat turin ka ngen tangot mai ani ti in a soi kum sangkhat zariat somsari pahnih a England a akala heta hian som ani angin Arundel Square Congregational Church London a rong bolna aneya he kauhshan hian Moody yan an kauhshana rong a bol theinan chongchain kumhnih chung an lo dil to a hemi chum hian mi zali chandam an ni hemi hnu hian USA a let le a tichuan a kum le a chuan English mi pathum te chuan England a rong bol tura an som le angin kum sangkhat zariat somsari pathum June ni sari a irasen ki le an chung te nen England panin an chuak ta a kalkonga an thang chung hian an ma ni som tu mi pahnih te chu an lo thi mana ma se van nei thlak takin York YMCA kaltlanga rong bolna an nei thei ta hlau mai heta hian tharau bo sanhi somnga an chan him ngal panga FB mayor chu an ma ni puibom tu ber ani hemi zo hian a thar Aries nen Sunderland a karnga chung rong an bola chumi zo a Newcastle a rong an bol le a Newcastle le a chhevel khwa a mi chi hrang hrang te chu a bi ka rei buat sei hmangin Newcastle a chuan Moody rong bol na chim turin an ron in phurlut chut chuta hemi chum hian an hlabu hmasa ber an tlang zar nge Newcastle dota hian Scotland a Moody chu som le ani a he huna hian kumza chuang music delova samziak chauh lo sachin Scottish mi te hma a senki chuan Pathian hla tha tak tak a han satamaya an rilru a khoin an in thlak thleng pha na sa hle Europe a hian Moody rong bol na chu atlak chetawang le Moody chu British Isles a harna alo thlenna na Pathian hman ropui mo tak ani ta ka wangin mun hrang hranga rong bol tura som a hlo na sa hle a heng a rong bol na hmun le thlarau bo aman zong hi an chui hman lovang Moody yan khopui pumhua pa a crusade neih masak ber chu October ni somthum pakhat sangkhat zariat somsari panga khan Brooklyn na Claremont Avenue ring ka aneya he hmuna hian mi sangsari chau an len awangin mi singhi chuang te chu crusade sim theilovin an ho hial ani hemi zo hian Philadelphia a crusade nei le in hemi chum hian heti lai US President Ulysses S. Grant le a cabinet minister te poin an chima apum puya mi nuai som le singa in he crusade hi an chim ani kum sangkhat zariat somriat pali chhnulam achang chuan Northfield Massachusetts a chungte bula ha chawt pa in a school din na enkola hemi pa hian rongbol na te naw deuh hmun hrang hranga anei pa bawk tichuan kum sangkhat zariat somkwa pakhat achanga sangkhat zariat somkwa pahnih inkar khan a top nan England a azin le a England ba ka hian Scotland France Rome le Palestina te zinin rongbol na anei pa zela Olive tlanga po thu a soi ve hial ani hemi chuma azin Hong Kong a hian an long chu a chhia a ma se van nei thlak takin Pathian-in a chan him hlau thung kum sangkhat zariat somkwa panga a Atlanta a crusade lian tham a buat sei le a Fort Worth Texas a rongbol na anei chum phei chuan mi sangli anin khom lain anin khom na hall chung a chima
van neih thlak takin thi an awm lo hlo. Moody hian a rawngbolna peng pakhat atana zirna in din hi angai pawimawh hle a. Adam chung hian sikul hrang hrang a din hman ani. A skul din hmasak ber chu kum sangkhat zariat somsari pakua a din. Northfield Seminary tuna chuan Northfield School for Girls ni in kum sangkhat zariat somriat pakhata Mount Harmon Massachusetts School for Boys adin le a. Kum sangkhat zariat somriat pakua a Pathian-in the Chicago Evangelization Society a hnuah Moody Bible Institute chu an din le a. He institute phei hi chu kum sangkhat zariat somriat pasari a Chicago Crusade hngawng chhuah ani. Kum sangkhat zariat somriat achang khan heti hunlaia in to khomna lar tak Northfield Bible Conference chu a hwai hot chana. He conference hi kum sangkhat zakwa pahnih thleng kalpui ni in heng huna hian a hunlaia thusoitu le rongbol tular tak tak te chuan thusoina hun an hmang thin ani. Moody hian a crusade hnung ber chu November sangkhat zariat somkwa pakwa khan Kansas City a neih. Heta a rongbol na hian November ni somparu khan a sermon hnung ber chuan lam lukabung sompali chang somparu kachanga somni pali chu soin a sermon zo achang hian a chaw hle a. A chena Northfield chu rel hmanga panpui ngal ni in natakin adam lo charchara. Heta anat pui ber hi shiatsian ni lo ma se a thawbel zel wanga lungchalo anei chuni in ngai ani. Tichuan thei topa enkol ani hnu in December ni somni pani sangkhat zariat somkwa pakwa zingdar sari khan khuvela pathian rongbol tu ropui ber zingami DL Moody chuan chatuan ram apanta a. December ni somni paruka Congregational Pastor C.I. Scofield chuan Northfield, Massachusetts a Mount Harmon School Compound chhunga a vui liamta ani. A hnukcha hma hian he thu hi a soi ni in an soi. Khovel a kiama van lo in hong ka hmu a Pathianin min ko ani. Hei hi ka hlotinna ani a lalukhum ka khum ni ani. A ropui hle mai Pathianin min kowa ka kal angai. Mama nupui chatak ini datna a omlo lungai na rawh ma om heklo avan nuam em ti in. Evangelist lar DL Moody tihchhuak chuan khovel adeng chhuaka a uitu le suntu po anga hle. Moody hian lekhabu ziak ngai lo ma se lekhabu cha le hlutam tak min nutse a. A chanchin a sermon a thusoi pathian thu zirtir na abuat seite chu mithiam tak takin lekhabu hrang hrangin an siam ani. A thi hlim chhawna a chanchin ziahna le ama be chana lekhabu siam hrang hrang te chu AP fit khan en non pa in a chhiar chhuak veka. Hemi pa hian a rongbol na achanga piangthar hi mi noi som chuang an tling ti a hmu chhuak ani. A chuan chatak RA tori chuan Pathian-in DL Moody a hman na chan a ziahna lekhabu Why God Used DL Moody to ziak ti top nana DL Moody Pathian-in a hman chan a ziah hian Moody nun a shil chiang hle ome tori chuan Moody chu zawai in pumpek chongchai mi Pathian thuzir mi in ngai tlom sum ngai natna laka fihlim thlaraw bo te vei em tu Pathian thil ti thein a thuam ni in a soi.